Tunah hian kawrleh veng thar kohhran Christmas ruai tih mek a ni a helai biakin kawt tual remchang lai tak mai ah hian ruai ṭheh a ni a tunah hian dawr tan mek a helai hian phuken a ta pawn thla la tui khawp mai saw. Christmas chu Christmas nge nge ni e. Heng chhungah leh Sunday School Hall ah khan chaw a ei thei vek a ni. Kohhran biakin chhung Lam erawh school kawt chuan lamah ei lo khuan turin ka inngen a ni. Mi tlem a zawng Heng ten an chu intuah te a. khan inhmun luah nghal ula. Lai hian pu Kaia te aw. Inchhung lamah hian Tlangval Thakima chei lai tunah hian kan thlir mek a Tlangval Thakima chei tu em Rosie chei tu em. No no vi chu ei tui em umm sang te a tui khawp mai umm tui khawp mai Pukineta aw lai sawn rawn la phei a lai pi mar pawh hi rawn kal phei step ah pawh khian khi chaw dawn tam khawp mai a chaw ei thleng pawh a kal mal mal ta hle mai a. Lamah hian kan thleng siltu tur te rawn kal mek bawk a hi. He lamah hian arsa lampang kudi ten a dawm mek a. Pu Zawmin arsa hi a hralh a kal bawk em? E kal tak a ni. Rian aiin arsa hi kan lo thahnem zeng mai a. Tin tun tum kan arsa siam hi a vun kan lip vek a chutianga siam chu nia kan fatu ten fak awm khawp mai. Chute chu a thianghlimin a tui hle dawn ni maw? Tui hle ang an lei te an lem palh mai kan hlau zawk a ni. Awle ei tui tur a ngai ang aw. He lamah hian sangha lampang buaipui tute awm a nula zar te hei i thil vil hi eng nge ni? Dal. Hral a kal bawk em? A kal lo aw hei an tlem lutuk a hei kal la ngah khawp mai. A piah hian sangha ni awm tak a ni a khu khu khawmaw han hawng chhin lawk tih sangha a ni em aw? Nanau hi mamawh neiin ka hria nanau eng nge mamawh i nei tak ber le varak fian varak fian a mi varak fian nakin a rawn thleng tur a ngai ang nanau i mamawh kha. Sakawr dai lam tlangval lai hi chaw lo ei reng mai a. A va tui hmel em em ve khai chawi lai chu. Tui khawp mai hei thau a tui lutuk thau hi tui tak a ni. An siam an thil siam dan reng a tui hnai hle a ni maw tiraw? Tui tak a ni vawk kumin chu hei ka fatu ve hman lo a sakawr dai atangin ka rawn thleng chiah a ni. Eng eng nge khai dawh kha? Hei alu bai leh a chawhpawlh leh sachek a ni mai. E puar deuh leh rawh aw. Helai hian u hlu a awm a kan han kil hnai lawk ang e kha a thau thau kha i thlang deuh niin ka hria thau i ngam viau em ni? Ngam tho mai a kan hmu mang e tunah pawh. Vawksa leh vawksa chhung tih pawlh aw e khai aw i dawn nawn dawn em? Nawn lo ang hei pawh hi ka ti seng lo ang. E vawi khat ei dawn nghal mai e khai a aw le puar te la ei dawn nia. E hei Thani te. Helai chhungah hianin An ni hi kan zawng char char a kan hmu ta hlawl mai a. Bawngsa. Bawngsa leh ah bawksa tih pawh. Aw aw a check te pawh awm. Kha i vawi khat dawn na nge dawn nawn na? A vawi khat na. Vawi khat na. Kan ei teuh dawn aw mask ruai nia. Aw mask ruai. Aw. A ni leh dawn a ni tum em? A ka hre lo le min suan hnem lutuk a ka tum lo maithei. Helai hian kan upa upa sap a awm a. Ni ruai hriat chu u sap i ei puar bawk maw? He ka puar khup mai hei in siam thiam bawk a. An thil siamah khan eng kha nge i ei tak ber? Sangha kan ei. Sangha e. Sangha kha an kang bawk a. Chumi zawh leh ah thil dang te nen an ti pawl leh ni khan ka lo hria. Aw a tui khawp mai. Aw a bil to khan a uluk khawp mai a. In la mai chaw ei aiin i puar em? Aw ka puar zawk e. E a lawmawm hle mai a. Aw aw lawmawm e. Aw kum thar pawh hlim deuhin lo hmang dawn nia. Awle nangni pawh le aw. Awle. Helai hian physic pui a awm a, physic pui kha eng sa nge ei tak ber kha? Chawhpawlh Bawngsa leh bawksa. Bawngsa leh bawksa. Tumi kha i vawi hnihna mi? Vawi khatna. Vawi khatna. Dawn nawn ei tum em? Hei ka ei zo thei lo ni, vawi khatna pawh a tam lutuk a. Ei zo thei lo a. Khai a. Upa si te chuan hria se chu a lungawi lo viau in ka ring mai a. Lungawi lo ang a. Awle. Helai hian nula nurami te pahnih chei dun a awm a. Hei a la ruak tlat mai tu nge? Pi mi chaw tur nih hi. E. A sial deuh hlek a maw ni? Pi emi. Vawiin a birthday ni bawk sia. Prime Minister chu ti em lo maw? Kan Kohhranin birthday kan lawm sak tawp ti hian. Vawiin a birthday nia kan lawm sak a. Kohhranin aw bawng leh vawk leh ar leh sangha in kan lawm sak. A eng ber nge ei tak ber a kha? Kei chuan bawngsa leh vawksa tih pawlh ka ei. Bawngsa leh vawksa tih pawlh. An siam tui khat em? Tui khawp mai, a chek pawh a hang tui tha e. Aw. A lawm em mai puar dawn a ei chhun zawng dawn nia. Awle. Helai hianin sangha hi a awm a. Ka khawngaih thlak asin. Sangha ber kher hi thang e. Ka thlang pawh a ni lo, sa dang ka ei thei lo va. Sangha hi hrisel bawk a tin ni. Ni e, lui lui sa chiah ei min phal sak vang a ni e. Awle awle lawmawm e. Helai hianin Sesawng lam atanga Khawruhlian lama Christmas rawn hmang thu a. Kha i vawi hnih dawn lai law? Tan chhiat awi loh lai hianin Puma awma Puma awma nupui a lo awm a, Puma awma chu zan dar sawpania pawh au tho mai la, duh tawk thu sawi thei tih kha a nia, a nupui hian a chhun tawh a tunlai tak chu kha i vawi hnih der alaw? Lampang chu aw. Puma puia thiannu kha i va fai tawh ve a a ni em em lo vawi hnih nai zo chiah tihna mi Thakima ka sem a lai hian tlangval Thakima rei lo te kawmna kan nei lawk ang chuan pawn lamah kan chhuak ve tawh ang. Engei tuka vawk chu va ang ve. Nia hei a suk tam lutuk a, hmar hriat a suk uar lutuk a. Eng ber nge pawh khian eng nge ber a? A ti pawlh a ni, a sa pawlh a ni. Sa pawlh ka ei dawn hian. Awle awle. Ngaw ka hman thei lo lawk chan chui chan chui enge kha artui te ka ti te te enge ka ti nge bawksa arsa bawksa ino tak lo va ka ei thei lova ei thei lo artui ei hi an hmel a that kher lo sin ti nge Sarai sarai aw ei ang sarai saw hei alu te an awm. Lai hian pi biak hnu ei hmu a ka pi biak hnu chu ei tawh nge? Umm ei tawh e. Puar bawk maw? Puar lutuk e. Hei a va lawm awm ve Christmas ni mana chapuar tawng a ni mai chu. Thiante chu i lai ei dan tur ilo hrilh vel a ni maw? Umm hrilh vel ni hei. Saw chang mite chu ei te saw ka va en vel a an lawt tha khawp mai. Lawm awm hle mai puar tawng a chawi chu tha nia. Tin, arsa, artui leh bawnghnute dawhna hmunah khan Tunah hian dailuah a awm lo a, sangha dawhna hmunah khan dailuah dawhka a lo awm a ni. A zualpui a zo tawh niin a lang a, amaherawhchu eng emaw zatin an la theh lo bawk niin a hriat a. Mipui ruai theh kal dan hi vawi khatah kan hlawm lutuk lem lo a, chuvang chuanin ruai theh hi kan chhang khat deuh hlek pawh a ni maithei a, eng emaw zat lai hianin ei kham tawh an awm a, ei mek an awm bawk a ni hei. Helai hian kum thar lama pavalai ahh chairman ni mai tur patu ni bawk si a awm a chul lo ah kum thar lamah hian pavalai hi engtin nge kaihhruai tum le. Nia Pathian thu thu a ni zel ang a a hau tak lo si ang a rawngbawlna pangngai taka an kalpui duhna chu ka neih a committee thu thu te pawh a ni ang chu. Duh dan leh tum dan te chu Pathian ih rem a tih chuan a member inkhawm ngai lo te han rul chhuak zawnga rawngbawlna han kalpui ih ka han tum deuh chu nih Ka rilru chuan. Ani leh Christmas ruai lamah hian lut ta ila eng ang nge duty ber? Hei a ruai siamna takah chuan an tam kan siam a, ar te kan buaipui a kual kawi khawp mai. An tam arsa a kal bawk em? An thahnem tawk thei em? Aw an rawn dawh hnem ve khawp mai a, a sa lampang hian a daih ve hrim hrim an hneh. khawp mai hei. In dawh kim ta em ti khan a nei chuan kohhran mipui hian ruai hi kan hriat kim khat deuhin i hriatthiam a dawrtute lam atangin nge kan la kim lo viau. Hriatthiam a har he lamah hian kan thu daih mai a khu lampang ata rawn lut chhuak ho khu hriatchian a har khawp mai a. Tumai hriatthiam a har khawp mai. A nih leh tun tumah hian eng nge helai khuarulian veng thar kohhran hianin he Christmas ruai tana inthil siam sa emaw sa lem lo pawh a thei chin chin ang sawi thei le. Aw a sa ah chuan bawng vawk ar sangha artui leh bawng hnute tih vel a nia. Bawng hi quintal vel bawr a nia a chutiang bawk chuanin vawk pawh hi niin kan hria ar hi ke 15 sangha hi ke zinga vel bawr a ni bawk a chung vel bawr chu kan hriat chin deuh chu a ni. A lawmawm hle mai Christmas ruai buaipuitute tha bawk a inzarah Kohhran mipuite pawn tui takin ruai kan kil tlang thei niin kan hria, kan lawm viau a ni. A lawmawm e. Helai hian upa Ruattea lo ding reng mai a, upa Ruattea kawmna tawi kan nei lawk dawn a ni. Christmas ruaiah hian tunah hianin an ṭheh kim khatin i hria em? Aw, keimahni lam panga atanga an thlir chuan zo thawkhat turah kan inngai a, ah ṭheh lo hi an awm a nih pawn mi tam an awm kan ring tawh lo e tunah chuan. Member atanga chhutin mi engzat bawr velin nge ṭheh thei awm mai hriat kan kim khat nge anianga. A ṭhe tur awm ang tawkin an ṭhe ringawt nge Kohhran members ang zawng zawng hianin kan ngaihlu tawkin i hria em? Aw, kan ngaihlu tawk viau chuan a hriat a, tia kan han thlir danah chuan ruai ṭheh hi rinthu mai la nia, zaruk atanga zaruk sawmnga inkar vel bawr chu kan nih kan inring. Awle lawmawm hi a ni leh he ruai ṭheh tur atan hian fatu hi inzat vel nge? Aw mi 70 bawr vel kan ni e. Sum lampang kha ka chiang lo tawp mai. Ani leh he ruai thehna tur atan hianin vawk bawng eng chi zawng khanin eng eng nge kan han vuak thuk tak emaw kan han siam tak ber le. Aw, bawng hi kan tal a, bawng sa quintal khat kan siam a, chuan vawk hi vawk pahnih kan tal a, kg 150 kan siam a, ar hi eng emaw zat kan tal bawk a, tichuan. Sangha, bawng hnute leh artui dal tih te eng te kha kan chawhmeh siam an ni e. A lawmawm e. Aw he lamah hian kan fatu lampang khaipa an kawm ve dawn a ni. Aw sangha leader a ni e. Hei kan beisei aiin mi hi kan tlem a kum dang aiin sangha ei tur hi ih mi 15 vel niin ka hria chuan chumi te ei tur chuan ke zinga kan han siam a ni dal nen aw an ṭam nen chawṭani nen an pual hian kan siam a ni. Hei kan beisei zat pawh an rawn ei lo a nih hi mi sawm er awr bak an rawn kal lo tlat mai. A la tam mai. Nei seng dawn lo a nih hi. Christmas ruai ṭhe tu te hi beisei an phai ni hrem. Aw kan beisei committee na a beisei dan hian chuan zasarih atanga zariat inkar vel kha kan han beisei kha a nia. Amaherawh chu tun dinhmunah hian chuan mi zaruk hi kan pel ang em aw tih tur a ni. Ih a nawlpui a han thlir hian maw kan kan rin kan beisei ang chu an pha lo deuh chu ni mipuiah chuan a sa amaherawh hian chuan chutiang ei zo thei tura buatsaih chu nia. A hniang hnar turah chuan kan ngai ih part hrang hrangah bawng te vawk te ar chi dangah pawh hian kan hniang hnar turah chuan ka ngai deuh. A ni leh thil dang daih ah Christmas puala kohhran zaikhawm vel te tui khat in hria. Nia hei hi kan boruak hi tun dinhmunah hian chuan ah a tha tia la sawi tur chiah hi chu a ni lo na eng emaw hma han sawn na det. Ni la chuan zai boruak hi chu tha viau turah chuan ka ngai a, enge kan en zel dawn ka hre lo va, aah a tha tia han sawi viau tur erawh chu la ni lo a ni, kan ni tur ang kan la ni lo deuh chuan ka hria. Aah biakin inkhawm hi nia, kumin hi han sawi thui deuh hlek ta ila, Pathian khawngaihna hi Vengthar Kohhran hian kan dawng nasa khawp mai a, aah kum dang zawng zawng ai hian A tlangpui han thlirin June thla bawr chho te July thla ah kum tina kan rek lai pawh hian inkhawm hi kan chhe lo tlangpui a, tin beihrualah te pawh kan chhe lo khawp mai a, vawiin thleng hian pangngai tak hian kan la kal, kum dang zawng zawng ai hian chuan inkhawm hi chu kan tha thawk khatin ka hria Kohhran bikah hian. Kum thar lampang hi a bik takin a nawlpui ang chuan sawi ta lo ta ila, Kohhran pavalai bikah hian han thlur ta ila, tuna Kohhran ho inruahman danah chuan camping te la buatsaih tur niin kan han hria a, tah chuan kum dang ai hian chuan a Kohhran hmeichhia te pawh Kristian thalai pawl leh Kohhran pavalai te hian kum dang ai chuan hma kan sawn vek ka ring a, tah chuan. Committee OB te hian mawhphurhna kan nei nasa dawn hle mai tih tur kan ngah dawn hle a ni tih kha a chiangin ka hria a. Chuvang chuan kum dang zawng zawng ai hian department tinah hian member pawh active kan pun ka ring a, member pawh kan pun deuh chu ka ring. An lawm e.